pasal tha thanzinga bungsom pakwana khwa alovara midang tho ma in zinga chu buk chu me tur zongin achua ngal daya a fei chu kho chua zok thei tur chuan a kengrem ngal dia ma an buk chak thing mun mual chu azo chowa film khur takle mu mai nei tum lo taka lo fing khat vela kal nu chuan a malok korwama chuan ngalrual tla a muta a boka tangin asilai ri an chat phak a hlau bok si a feigen chuan a ve pheita dan dana ngalrual hola chuan hlau oma nai ti reng an che si lo ama nai ber tu nen an inkar hlam nga velani nu chuan zinga chuan a fei man thiam zet chu a han kho chuak zoka sangal ngek thot chuan azui ngala ngalrual ho chu an hok duta an tlan dar ta sunga zinga chuan a chempuya phor wata a sangal kho na lama chuan atlan phei zui ve ngala a kho na mun thlen chuan thi sen tlem alo tla a han hoi pheya thingka kara a sangal kho chu alo in ba tanga film khur takina pan hnaya a han bel chian chuan sangal sum livel chu azak do taka a fei kho tlang na chu tuar lovin alo thi zoi der to a fei phoi zoka sangal chu a pobahlat nola buk lam panin akal pui zui ta ngala buka thlen chuan a chian te chu an lo tho to zinga sangal ron poho an mu chuan an lom tlang kher maya ramliana chuan kan pasal thazara sa kan me do ne isilai ri la kan she si lova alo ti chula zinga chuan silai me pwa ka ngam lova a nai boka fe hian ka kho fu ta hlawani hi a han ti pasal change na chuan zinga sangal kho hlum chu a han en kwal vela zinga fei kho na zia a mu chuan nui sak pa hian kan pasal thazara sangal sa kan eidon ani hi tuk chuan te barzovila boklama kan vain kan kalang reng siliana omna chin hi kan shengei turani a han ti zom zata thu a soi zo chuan sangal chu an chan zunga tuk chuan me tur an siam bak chu nangin an thila sanglian puin thingzara an khai ta tuk chuan an eizo chuan an in siam sanga bok lampanin an chuak zui ta ngala bok an thlen chuan an lo mudu hle maya pasal thange na chuan paite chonge mai chuan ke hi bolte pasal tha chal nge na kani lal thang vunga khwa le tui kan ni thu zo du cheu kaneya helai zo la hian ronkal khom ro lulin om chuan ka zuwa hau lawang cheu kan hwal vek to cheu a han ti win tuara bolte pasal tha kal khamale chal nge na chu an hming an lo shena meu mai an zinga wal upa ber ni om tak chuan hlau thong okhur dar hian kapu enge indu le keini chuan engma kan ti swal lo aron ti pasal change na chuan in ti swal nge swal lo kan shedo na lom ka thu soi chu in oi do nem a han ti win le tuara wal upa ber chuan kapu I thu kan oyang kan shat zong ani chuan in thu sha du chu kan shil vekang che min zo asham ro ti le anaw te ho chu a han ko khom ngala an local khom kim nu chuan pasal change na chuan nangni hi animo khorin him pasal cha te fe kal lo man chin hi chata kamin shilo chuan in bok le kho chunga in kan hal ral vekang a han ti changra ta paite pakhat chuan kapu keini chu kan ni lo kan khotlang wal enga nge kan tha ngotang reng siliana le anaw ti anni kan ring ber ti in alo changa pasal change na chuan in la je fo don ani mo ti le walu pa pakhat an ho tu berni om chu asam ziala amana a chempui chuan a ngonga a chuktu a ngala in soi that lo chuan ilu hi katan ngalang ati ta mia maya chu paite pa chuan kapu reng siliana ti vekani keini chuan engma kan shiat puilo kan soi chuan tha min vawani ati ta chul maya pasal change na chuan khonge reng siliana chu om ati win tuara kapu a om na hi kan shelawa khoi molaya hian buk chu an nei
ho panga anei bok ti in alo chang le thua ya pasal change na chuan chu pa chu anam bulo pa helai hi engti kange aron kalang a han ti a pa upa velam to pakhathian ei turan tlak chama piangin anron kalchin anron lan har deuh ka ring in hmaninga vela khan anron kala kan fai sanei min lak zo sak vekani ti in alo changa zinga chuan khoilam nge an pan ti in alo zot wata putar chuan wala helai hi chumpui ramani a aram hi azau khop maya reng siliana le a hote chu thlong ruam lam panin an liam china ni kha aron ti chara pasal change na chuan in boka an local le ani chuan kan local hi lo soi hlek suang cheu in lo soi ani ngat zongin in chunga zangai na kan lan tir don hau lavania in khwa hi kan lal thang vungaram op ani hi in lo she lawange a han ti a putar chuan kan lo shil hau lawang keini pon kan ning tak zetani kan thei chin china kan lo chan puyang cheu a han ti a pasal change na chuan lal fapa soidu inayem a han ti a lal fapa sang chuan na chuan ke hi lal fapa kani a kapa ai o in kan pasal cha pachal nge na thu soi kha ka thutluk na ani e reng siliana midoi zep hi kan man theilo na tura chanpuina in lan tira kan zonga ni ti in lo shil suan in chunga za ngai na kan nei hau lawang a han ti a paiti ho chuan chanpui an tiam hnuwa le in rem taka an in biak zo hnu chuan an kal san ta nga la thui fe an kal hnu chuan an buk lama let lovin tlong lampan chuan an kala pasal change na chuan reng siliana te hnu chu I han chui chinang umiang engchen nge apil bo theite reng ni film khur takin o a han ti sawa ninga liam ta velami hnu chu an chui ta a ro alo tlaman to bok nen nu chui chu a har sa hle maya nu hlui ro cham nu chu enge molaya chuan an hmule zau china chonu herzet an chui nu po chuan mason na te chiam an nei thei ta reng lo maya pasal change na chuan khwa atlai lamta kan pasal cha man liana ramchin shiad lo kan dai bok nen buk lami panila thatharin naktuk lama kan chui zui le don nia a han ti a buk lam pan chuan an kir le ta a buk an thlen chuan ni po tlang a her liam der to a zinga chuan cho a chhum ngal soka a chian te chuan an lo pui ve ngal boka cho an chum min chuan an sangal sakhai chu an la thla a zanria tura an siam bak chu an chandara an rep zui ta veka zanria an bar zo chuan buk kot me enga an thu thandaya zinga chuan kapangen kan mi zon hi khoiram china nge a om kan che hau si lawa khodanga te hian alo om dai long mo khoi khwa po om se ka zong chuak nge yang a han ti ban chala pasal change na chuan ni e karinda na ni ve tho mai naktuk lam khwa war se kan thei to kin kan chui zui le ang chu kan ria buk po hi kan sona ngai do na ni a han ti chara enge muchen an ti hnu chuan mutzai an rel ta a an chaw tlang bokare lote a chuan an muhil ngal diala zinga chuan mu manga lo neya ramngodur cha taka hian na lo kala chhun wang lai po chuan chungo chu athim rui maya chu mual pangpera chuan alon chhozela ngodur tak akal pel hnu chuan tlang phul mun hringdup mai mun chu a chuang chuak lol maya thlifi matho hewa a thuha dam wanga chutia a thutlai chuan apa onge mai chuan taite tia aron ko ri chu a seta thuta olo chhuana lam churang takinan hoi wata anu le apa chu phul thli in a chem on dial kara chuan an loading renga ban an lo vailap lapa anu chuan naute hi alo pom boka an fapa chu an lo nui vara zinga chuan kapa ti in an lampan chuan atlan phe ngala an bula thlen ma chuan an lo bole ta daya a ko zui vaka chang tu reng anom si lo a thing thinoka kapa enga tinge min biak lo I phuba chu kalamolang ti in a han phun sapa amu hil chu a har zui ngala
a han meng ko ka kol a lo eng chan riai to a amai mi ching le a amu mang chu angai to zui tawang wanga angai chu thathei ta hau lo mai anu in naute apoma apa nin ban an lo vai lap a mu te chuan angai ati thalo zuala athawa me chema chu chuma siam ngala korte a achuka a mai te chu korte tui chuan a han phi hara aril ru nuam thei chuang lo buklama a chhole a chu chum vilpa chuan amu mangbok chu angai to le a ramliana ron tho chuan chanpa iwa tho ma ve kha choi lo chhum der to elo aron ti po chuan eng ma shelowa ramliana chu abulawa kal ma in kabiak na che po min chan lo iwangai to ding om ve a han ti le a zinga chu angai to narama changa har zokin voin kan kal dan tur kalongai to ekatia ti in a han phazui zata ramliana chuan ilungleng to ni mo rual khu mi bak wangai to asu ti pa chuan a han nui kur kura zinga chuan ateu lo e mai ke ni ngai ve pha ka ni nang ti in ron changa anin fiam zui bora midang an lo tho ve meu chuan tuk chuan an lo pe diam to a zinga ngai chu a tha thei ngang lawa amu mang chuan aril ru alwa tlat renga mu mang mai han thu tak khuk pui vak chia angal si lo tuk chuan te an ei zo chuan an ria buk son pa a nu chui tur chuan an in siam zui sanga anin siam zo chuan nu chui turin an kal zui le ta ngala a mania an chui thlen na mun an thlen chuan pasal change na le zinga chuan ma an shwaya man mo lem lo tak chuan an nu chui chu an chun zom le ta ngala chomadon an chui nu chuan kong ru hlui hi an po hlola chu kong chu an zo ve ta a chu kong ru hlui chu zo tu an om ti sha takin leinem la ya chuan ke nu alo lang le kal china fim khur tak chuan an kal zela tlong ka man thlenga an nu chui chu an bole ta der maya tlong tuila alo lianin an phut mai boxi dai kai mai chi ani to lo nen tlong kam zola chuan an han thu ha chola pasal change na chuan hei korte tui rin tura oma helai zola hian ria buk swal mai la tui lianin a chim phak don lo boka zan in chui han jak le phot te ang u kan mi chui la hian tlonga kan nge ni don ni a han tia an thu tha dam nu chuan ria buk tur an swal zui ta sanga ria buk an swal zo a thing an fom zo chuan tlongdung chuan ni a mu phato lova borua ke ro chu alum wap chura zanria turte an bola sangal sarep chu mau thein an chum nam rama pasal change na chuan zinga naktuk lam chu helai kwam hi chui le ila mishing nu mathar kan hmu lo chuan kan tin san ri phot to nem niang tlonga kana khoshante alo kai phei chuan tlong tui len chung chuan halo let ka ring shi hau lo mai ka ti fur puya in chan chaudon chu ani to maya upa in bale sai hlumang let ngai lave anti khamo phubalak nani khwa po atlai lo tura ngaila a han tidam duama thanjinga chuan kapangen ithu thu ani engai dan chu ka ngai dan che ani in lampo ka ngai to alo ti ve boka kola phezwai zwaya khopuya ridur tura an buk chu an thom thale mola buk an thom tha zo chuan pasal change na chuan thingro kha buk kil hulaya da ila zanre ikil nga lang u a han tia anti tur anti zo chuan zanre an kil nga la zanria an ei kham rual chuan ruamal lian pui aron tlata fuapa thli aron tle vu ka buk chunga chuan an tom thapa ruwa tam tok aron sur zuya thli nen ruwa nen khopui ri nen a beita chiam maya an buk chu alen thumai done moti turin a chem che lopa zinga chuan an buk chung chu awai changa buk chung po ruwa chuan a the nom chupa ruwa asur ban chuan buk chunga an hna ro pha chuan han let kwala a hnom chup hlom mai boxi khwala chu thim em maya ai mit thon ang hlo hi ani ringota
mi bik than zinga chuan amit meng fia dum kak mai chuan abul hnai mi te chu a mu thei ruai thunga an buk chhuat la mutna chi ni si lo a hu hnong chur maya buk chunga chuan an thua an ti miala zinga chu amu mangina ngai ti that thei ngang lawa wang chuan amu mangte chu a soi chuak ta nge a pasal change na chuan ngai that lo na tura om lo chu inu chuan nawa nei to po ni thei sin ngai thadeu khan om ro ti in han thlamwana angai chu thabi khau lawa zante halo rei chuan an chautlang bok nen an mutalo chuaka ti pe bar po om to lo chuan an thumulop lopa chu zan zet zong zan shi om atling tak meu mevani thosi le vai mi te an tambok nen an in beng ri thlupa an in hia ri sut reng hloma zinga la chu shi om ti om hian a om lo renga in hia po in hiat ve hau lawa a chian te chuan zinga thosi le vai mi te hian an se ve mia lo chem ni an han ti a zinga chuan min se ve du lawaniang alo ti maya a chian te le pasal chaman lian na chuan makhi an ti em maya nang hi pasal thatak zong eninge ye I tor cheldan em hi an ti ruwong wonga pasal change na po chuan ipa chu I khum nge do ne atiru sapa chu zan zet chu mutmu po twa theilovin an chutlai war thak hlomani kol en rualin buk kota an chuak sapa buk chunga an thingda aro chu an thlanga a hnong deuh bok al thadu lo viau maya meinun po har hle maya mei chu an chem kai theida shama a al thatnu chuan an thing hnong te chu an hem rawa tuk chuan tur an rel zui ta ngala tuk chuan an rel pa chuan tlong lian chu mu nom ti takin an thlir thapa tui chak tak nu phut mai chu a in chok ri hlupa nola len ngwa boka chuan hetiang ang tui lian ni kala mungai lo reng leu kai chi rual vanisu nernang pa hian ron ti a rolian po chuan ke po kala mu bi khau lo alo ti ve boka lungan in vom thui siak vela an hlim tlang le ta phiana zan lam hun shom an ton chuan an ril ruwa mun achang le der to lo tuk chuan ti anei zo chuan tlongkam chu an han shut kwal thuaka tuilianin tlongkam alo chim sang to bok nen tlongkam shut kwal vel po har hle maya pasal change na chuan heti ringot chuan engkan angdon love ikir le phot mayang u lo cham changa om lovin lo tlin hlutna a om nang a hantia an pasal tha berin chutia ati ta ka chuan buk lam panin an kir le ta a an thuam te la felin an kir le a hokonga chuan zinga chuan ma a hruaya anu angai to na le amumang chuan changdang akan tir theimeu lo chu ani a chian te po ngai sak chang lo chuan a chaw ve theilawe moti mai turin akal vut maya pasal change na ani upalam to chuan zinga chu she thiam viau ma se e khai zinga au izonang vuta min kalpui chuan thochamin kan thi thei mai dona lom a hanti a zinga chu ingai to har zokin a in thiam lo hle maya kalokal chaklu tu kani mo kati palde rani khochung kangai deu to anyange ti pa in thupa a han choya vaibel ben khazuk zo om vela chuan zuk om vel an han chol te ta muang changin an kal zom le ta a an buk hlui lampan lovin paite bok lam chu an pana ni suk chen vel ani chuan bok chu an luta bok an lu chuan bok thlam pakhata chuan pasal thange na chu han luta nu pakhat hian kapu in lo let le ta mo mi khwal pahnian lo kala bok pya bera son an om alo ti wata pasal thange na chuan in nam pui tho mo eng mi khwal nge an ni a han tia paite nu chuan kapu o silai pahnian neya kala mungai lo ti ina changa nge na chu po na achhuaka anaute chu shil ngal wata zinga le ram lian anen mi khwalte omna thlam lam chu an pan ngala an va thlen chuan lu an han dila in chunga tang chuan porfe mai hian tu te nge ni ti ri chuan aron zui ngal zata
pasal thang ye na chuan bolte kwal kan ni a han ti a in chung lama chang chuan engein du engma kan nei lo alo ti pung pota pasal thang ye na chuan in nei engma kan du lo lu kan du mai ani lo lu in phal don nge in hi kan hal don ati ram ta mak maya in chunga chang chuan odang hian tu phiang sen nge moi ni le I du chuan ron lu ta che a han ti a pasal thang ye na chu kong khar po hon rok pa in chunga chuan a lut nga la zinga le ram lian a chuan an zui lut ve boka in chunga chuan mi pali an lo oma zu an lo dom fara pakhat chuan engti tura helai local nge inni alo ti a pakhat chuan bolte pasal tha nangni inni mo hei hi kami khwalte anya ngai dam ro u alo ti chula nge na chuan khoilam khwal nge an ni a han ti a pakhat zok chu ronding chuak nga la kapu kan khwa chu khori ni mani a bolte in min run khan kan tlan chuak man lawa khwa kan lut le talo bolte ho hi kan mel ma inni asin thi in du lo chuan in hi chwa san ro u paite pasal tha sintelala kani hi aron ti vin tuara zinga thini na tuar ta thlat lo pasal thange na chongle ma chuan paite samzial pa I chong hlok ma lo mo khonge in pasal tha reng siliana chu om local ta che tunge thi jok chui han enang miang aron tiram tamak maya sintelala chuan lusei nau pangte reng siliana omnai sha du chuan kalu hi ilak photanga yang I ngong ka tan ma hian chuak ro ka do theilo viawania a han ti a zinga chuan lo chuak ta che karwalin reng siliana omna ka shat pha don chuan ilu chu kala molang I han soi fel lo ti ang a mela zamna chete ma ommap lo hian nui sak pa chuan a han ti leta sintela la chuan a ma atlang wal twai tir zamna chete ma nei lo chu makti takin a en renga a tong tam chu poi atiruta viau maya inti pau khawin milu palilai lo la ve to pasal tha chuan a ma tlang wala ka chuan zama tumbi khau lo nawa ilanau pangsi ilulak chu ka shehle na a idam khwa atop don ta ani hi ti in wauzam chu a han tuma pasal thange na chuan zinga chu a ring to ka in malbai na lama chon lo ma se a hlau thon pui hau lo zinga chuan paite pa pona lo chuak ta che in chunga in show saku ku ngam chawini mo twal zola kalulak chu han tum chin ta che tile pona chwa chu arwal nga la pasal thange na chuan sintela lale a thian pa chu silain atin ngal rapa ramlia na po chuan halautin ve ngal zat boka pasal thange na chuan paite pa pona chuan chuak ta che pon fe ni feng zok do nem ni a han tiram maka a chaw ve to bok nen an thin po a cheve le to a paite pasal tha sintela chuan in now hi alu lo lak sakta ila min kap du mai lawang mo a han ti a pasal thange na chuan alu ilak sak the phot chuan damin kan chuang che a han ti a sintela la chuan pasal tha chuan an thu soyan zuk le ngai lave ti in pona a chuak zui nga la pona chwarwal chuan ti thin rim tum takhian zinga chuan paite pa pon fen I feng zok do nem ni in chungluma in show satok chawini mo ivaron chuak harve ti pa in asilal chu ramliana ape nga la milulak chem chu aphor chuak nga la sintela la chuan naw cha hai ilu kha kalange yang fam khwa loi turatan chuan ila naw lo ani ti pa in achem pui chu aphor ve nga la pasal tha pahni te chu anin ve ta khiau maya boka hole zinga chan te chuan an en thap hloma zinga chuan paite pa hanche ta che reng siliana omna ka shat nge ka ring mei khupin pon fe ni feng don zo kem ni a han ti sala sintela la chu a thin rim kher maya tlangwal la nau pang takin zamna nei hau lawa he so taka atong khum tamai chu a thin na tuar talo sale ral ma zam ngai lo kaninga ye sintela la ma a tu ma an ladam kho chuak love in ring ro le ti pa chuan zinga chu achem vai pa in an bo phei ta ngala zinga chuan achem pui lo vai chu achema lo dangin an in khak ri chok maya
atol hnung ngal dora sintelala lama chuan azuang phei zui le ngal zoka sintelala chemwai le turchia chu a oma ridop khop chuan han tlo ngeng maya atlo tu thape kana bok nen paite pasal tha sintelala chu leichara chuan a thuthal ta huala sintelala chu athoko koka zinga chuan paite pa thota chele kanin fiam don chawalom ngai dam mindilin itlom zok do nemni anti khum sala sintelala chu tong kam chuan ati thin rim zwal sawa muang changa ron in beng kangin aron tho chhuaka ading kak zui ha a zinga chuan ka chet veni khalo in ring ro le ti pa chuan sintelala chu azwan ngala pasal tha zinga in swal thiam zia le chuan rang bok si chu sintelala tan chuan lodang man rwal ani lo zinga chuan a chempui po mang lovin akut tumlian tak chuan sintelala nar chu achum sak bur maya sintelala chu pai angthar hian leya chuan a tlu topa a hnara tangin thisen aron luang chuak ngal zoya zinga chuan paitepa thole ta che ti pa chuan aban thip zek chu han en zawa sintelala chem chuan alo thoi thi ve chiama ral kutwarin ka pangti apem ve a han ti sapa sintelala chu a thori bora a hnara thisen chuakte a phuan bua to a thole chi rual ani tari lo zinga chuan apan naya sintelala engma shelova tlu chu achip sama thampa in ilu kalak ma hian khoya nge reng siliana chu om a han ti twara amilu lak chem chu a ngonga achuk tu angal zata sintelala chu a thori shok shoka aka chang chuan thikhara ron chak chhuaka a khu zui bora aron meng arwa ya a chan pa chuan tlangwal khongain anun zo asham ro thudik chu ka shil vekang che reng siliana chu tuna ta chip lama akalani a hantia zinga chuan do ti soilo ti engtin nge ka sha tang a hantiram maka paite pa chuan dot ka soi chuan min that don nya tlangwal reng siliana chuan lamtanga min soma rol rala cheta phubalak puya min soma keini chuan poi soilo nun na lak kha kan du lawa kan rel ruk santa a anaute nen min zong chiama min mu zo talo hlau zo kani a hanti a pasal change na chuan chu khori nim tlangwal pathum ruk bona khan nangni po intelani mo a hanti vin tuara paite pa chuan kapu kan tel velo min soma keini hi chu khori nim kho a kir le a thamwang taka omle kan du zoka kho a polun ngam shi lovin buka kan kho sataringota reng siliana chuan min zong ve reng boxi a kenin kan zui ru ve thonga tlongkanin ta chi pa panti kan chat vele kan bi rukna achangin kan lo chuak che ani reng siliana le a hote nen chuan tlongkama bu kan khwara rol rala chet arot tak nuwa zanja tur sapel tur anga in soin kan big bo santa ani khori ni mi kan khwa ani a kan chung te po an omasin kan big bo san nuwa reng siliana le a hote khan kan khotlang wal te chu an rubawani nge mai an ni lo rubaw turan omlo reng siliana hi kan hnam pui pasal tha ani a atira chuan a thu po kan oya ma se anun rong lutuk le poisak reng anei lawa kan khing phasi lawa akho sakdan kan du lawa wangin kan big bo sanani khonga in min ring sham ro u okhur dar tar chuan hanti a sintela lapo aron hara achan pa thu soi lai angai thlak tir zo chuan zinga chuan ilu kala do ne atop nan soidu ineyem a hanti a sintela la chuan ka chan pa soi kha adigani min ngai dam ro in lama kudreng kan lek to ngai lawang ka mishing chat to a chuan ila chuan rang berang a hanti chuai raya zinga chuan ka pangen ikuta kada a hanti a pasal change na chuan in thu soile ngai damin dil na chu kan pom sakang cheu hei ro shero u kan chunga kudlek tu te chunga za ngai na kan lantir ngai lo ti hi in shedon nia a hanti a sintela la chuan kapu kan lom lu tuke in lam kan tangtlat to ang reng siliana po kan zun puyang cheu
in khwa nen kan buai na pu ama awang vekani kan lal khan a ring si a kabula soidan chuan kan lal manga khan atan ngam lo wang le engkima amo pu ti ashiat khan lalpa chuka hlum nge ya du ta a pasal tha kal khama kha akap fu pal ta zo kani ti in min shila sin han ti a pasal chang ye na chuan a enga po chuni se reng siliana chunga phuba kan lak lo na tur ka shelave reng siliana ronlan le masak bera lamkal tirin a chanchin min ron shil turani ang ati zui maka anaw te hne na tiru khwa po thim right chuni ta kholam pani nikal vat te ang u a han ti a anaw te nen chuan bok chu an chho san zui ta ngala an kalyam hnu chuan zinga in swal thiam ziali a che randan chu an soi zui sap sapa sintel la chuan pasal tha tak ani nge yang alama kutlek ai chuan keipui ma chon po ka thlang to zo ke alo ti ve boka bung som pakwana atop ta e ole kan thon thu chiarte min ngai thak sak chin tu te zong in zawai chunga kan loma chungkwa in chat na te kan han to ka apoi khop maya du huna ahun taka kan ronda thailo a zan ni vel chu kan ronda thei to lawa e min chathiama min lo ngak chang tu te in chunga kan loma chuan kan thon thu te hi min lo share saka min lo like saka min lo comment sak zel turin kan han som le bok cheu ani chuan min la subscribe lo te pon min han subscribe zel don ya